engwangin nge inupui then ko hole fatro piwangi chuan ati lain kapi ithu oin kaneya kumthum chuang adu dan danin a khosa to a sumche adu nungchang siam that tumna nei si lo chu kanei pe to lo gena chuan alo ti mak secretary chuan amazon haicheng chief translator emi chu azon hu to thu le foreign project khoi arem ti thu chu aron shil ve thunga emi chuan mipui hma a thu suina hun alo nei meka a finna le mel thatna te chuan mitam tak ngai ven a hlo tirin isik tu la chu anga na ro e chungji nga chuan shani po chwa tel ve emi mutur chuan gena chu vakal tawang wanga khol alak theilo awangin medical construction industry an dor chung changa chuan chhorhma sak phot adu thu soin darkar khata chingnuai nga pe ka tiam atam boka alo hnar phal lo chiang hle ginyana gin group ceo ani ti a hriat hnuwa ero chuan a pasal hlui ataka po ala hmu lo kha ni ti emi chuan a hre chhuak ta lo hre chhuak ma sela chuan chu project po chu apom sak mi alowang mule an bo rau po chu a in thlak ta thuta gina chu a chhang deuh mak zel meeting an neina tura chuan shanika lo oma emi a hmu chuan a thik hle henu hian engma thiam tak tak lo a pian le hmel moina a hmang tangkai mai maya mipa a hmin kwalvel mai thina lum iza khwa a sei thlawn mai ang alo ti ngal bor chutia min rin lo veu le ka haw thei reng ania emi chuan alo ti hmia mi thu soi mai wanga khatia tung tur ani ngai lo ka ringa ka sawma lom ngai dam dil ro gena chuan alo te taxi a chuan shani chuan lungthlu lo deuh chuan ka ti pal a ti zwai deuh rai mai english te chu emi chuan alo hne so khop mai a tho ho na po an nei thei lo bok shani la khan u nau pa kalompui top che ti in alo chel bor mai chuta emi chuan middle east project kha chu ka ban san mai ngai don ani midang zong to mai ro u alo ti tatlat mai a chanan zo la in engmani lo ati zel bok si shani khan me chedang ko hmu tur hrengal ma se emi chu thariaw an hriat awangin mimal taka vasom that lengat chu an tum ta a ani la chu alar bok nen thopui du tu chalo hai cham lo na samai si gina khan lo bele in I hlo kan sanang shani assistant angai dona ati chuan chutiang mi assist ti vel chu ka pe ve lo alo ti dai ma se kan company ta na poimo si a athu shima hetia I indu thutna chan hi karil rula ki tumwang ani lo mo engthil nge moi ron soile he ko vela hian chinfel theilo tam taki om ve bokasin chu chui lo shedonia kanin hmu to lo nge ka be sei anin som hlo tling lo chiang hle gina ero chuan zui zelin a in bil tlutur chu awa pom fu man hlo maya engma diklo na alo om lo hlo maya chu vele emi chu atal thlanghal engma hliam na lutuk anei lo ti hria in emi chu atal thlanghal a inupui hlui khan min thik palang baka shani po kha adin reuh tlata kati buai vak ngam lo ala ti zui unau anga kaina ni kha kanupui hlui nen chuan engmai le chin na kan nei ngai lo gena na ti po in sumchau hi ka thupui ber ani lo alo ti zel tho chuti chung po chuan gena chwala be dong du bik chuang lo a in thleng chuan lu chilin phekhok design thar nal deuh mai te chu alo pe a kan company lom thu soina ni se tumbak chu kan lo ti boi to lowang che ati ta ka chuan apa in translation competition na atil tir laia phekhok a pe kha she chhuaka kalo auto si chewa ton tum chau chu kalo thok le mayang ti in apom sak tangi nge a shani chuan emi assistant na atang don te sha chuan alom lo hle an partner te la chuan an lo ngak thap to box si a program po chuan chan chhota emi earpiece chu achiang lo thut mai engma a ri she theilo gina chuan engthil ngia soiti po chu a she theilo phone manga a chhuah hlan khan shani khan a earpiece chu alo thlak sak dai mai alo ni a hmui phuna tang chuan lo chin chhia topin a hma a athu soi tur alo chhiar lok sa nen khan tang kopin thatakin middle east lam tung chuan alet vek thei tho mai si a shani plan chu a flop chiang hle a thian nu le ni chuan alo hmu a
I pasal nen in then chan hi ngai zawng a nih wangim ni vui khat ma nangmah hmuh tur pawhin alo kal ngai bawk si lova mahse a tha daih zawk zangna dumna teih di lem alo ti zung zung a ai dilo bial nu chu nei in ka hria tih in a chhang vasak lo ve bial nu te eng tin nge nei thei zawk ler lutuk mai gina alo kal takah chuan an sawi zawm duh ta lova a hma zawnga in hmungai si lo an in then hnu a an in hmu leh deuh ta reng mai chu mak an ti lo thei lo a hriat chhuah hunah chuan ani pawh chuan mak a ti ve hle tho ang an ti tawp lam kha gina khan alo hre ve hman deuh ro a nupui then lir tih vel an sawi kha amah an sawi chhan ni anga in ling group te nen ah an project te chu a ti tawp chui ta hmak mai a a chhung te chu an mang ang hle gina hnianah chuan ngaidam dil mai te chu lini chuan a duh ta a amah chauh chuan luh tir an lo phal bawk si lo emi bawk chuan ava kal pui leh secretary lah khan office a awm lova alo ti deuh hmak tawh bawk si an in duh siak tawh dawn niin a lang ta reuh mai tunah chuan project kal lai an nei tawh bawk si lova anmah ni zawk chuan gina chu an mamawh ve leh ta mi pakhat a hre chhuak nawl piwangi kha vabia in zana in hmuh puiah chuan emi chuan ava sawm zai a ani lah chuan local raw kaikuang i duh dan takin kan lo siam sakang che alo ti sur sur mai a tupa chu vabia in zan en chu kan in puiah zan ria lo ei ro aw i lo kal lo chuan chu ka ngei char char ani mai tih in a off zui ngal mak meeting nei an tum pawh chu a cancel phar ringawt a piwangi chuan emi chu hlim taka lo be siam siamin ka tupa luh lutuk mai awang hian kumthum in nei chung pawh khan vui khat ma in hmu thei lova a pawi ka ti tak zet mahse tunah chuan rampuan atangin alo haw tawh a in hmu ve hrim hrim ula ka duh ani engtin ma a ti lowang che ka chan zel dawn che nia a tih laiin gina chuan inchhung lam chu a rawn pan ve mek a mahse amah ni lovin an awmpui pa alo lut nawl hrani khawl a dung a man hmuh thlak deuh awm aniang a let leh daih a a rawn ti ta hlohp mai a pi chu a thin a rim hle a emi erawh chu alo lawm hle thung gina han hmuh ah mak a ti tur vel chu a hmu peih vak lova a zam deuh tlat bawk damlo angin hrani kha a insawi ve tak nain alo tha phian si ka pum a nuam lo deuh a ka zia tawh kum sawm chuan kan in hre ve tawh a vuain hi kan in hriat ṭan na ni kha ani a chumi pawh chuan i kaikuang a in a tem em kha cake nen ka lo bua sei sak chial sin tih in chawih dun puiah chuan alo sawm zai mai gina lah chuan i dam tha tawh thawva tih tur ka nei ka pi in min nghak sia ka va haw phawt mai ange tih in a haw san ta thawva an awmpui pa khan i nupui hlui hlindri kha alo kala i pia thin rim te mai ania aw tih in alo hrilh vat a valu chuan alo awm tawh lova emi biak nu lini kha emaw a nupui kha alo ti char char chu niin a pi leh zel tlawna alo hauh tir hrep mai te chu a ngaih dah na per ta hle engti kawng mai in gin leh ling group te chu thawh ho a duh tawh lo bur a tukah chuan emi chuan gen office kal tur chu lo changin lini chu ngaidam tur chuan alo nghen sak khanu kha ka rin zawng ani lo ka nupui hlui ani kha alo tih takah chuan a hai ani tih chu alo hre thiam ta a i hai ani chu a tih pawh in engmah sawi tur a awm tawh lo tih in alo chhang hmak tawh si lini te lah chuan an tlak chhiat phah tak em awangin a tle reuh leh bag man to tak tak te chu alo hral mek a a pa rilru ha lutuk tur tih zia awm nan a ti ani chutih laiin hrani te nufa kha an lo bazar ham ham thung a an project kal lai te chu sur group te chuan an chan phah hlo leh ngal an hlim hle an in boh chho ta zela min chu sak in tumsa hrim hrim a hma atangin nupui nei lai ani chungin inzar buai reng zel linin a tih takah chuan kan tih buai awanga in then an ni lo ve a lak tlak lo lutuka ginan a duh lova a then ani kha hrani chuan alo tih takah chuan emi pawh chu a insum thei lo deuh hle mahse khin tlakah pawh ngai ta lo chuan an kalsan ta zawk a ruah hmanna tha tak mai neiin ling i ianah ava hmu a ling group te nenah thawk dun tur chuan a hmin thei ta hlohp mai project thar ber pawh chu thawh dun alo rem tih pui a
chutia an lo ti lai chu gina le shani te khan an lo hmu a thilei howila ti in an lo bia emi chuan an ruala thilei chu lo du vak lo na in lingi yana zawk chuan I thian te chu ka thian te ani mai alom ei howang u alo ti chu ta akwa vel kher bawk gina chuan alo mel rum hle a thik deuh tlat mai mi semi I bial pa im ni min hmel hriat tir vela shan in alo ti chuan Lin Group CEO Iana kania alo ti mai a hetiang bial pa thalutuk mai ini reng te chuan iwa in thup thei ve shani chuan alo ti le khera ka shil ngot na chan tur che om lo alom kanin sheve cha sia alo ti ve ngat thil huat thla po soi lo kha iwa swal thiam ve gina alo ti chuan shani chu alo in ti thei hle champa emi te chu miswal takani ngai mi alovania a thin ti rim tun omani mai a thu shima nupui I then hlim hlol si a tunge khanu kha Iana chuan alo ti ve thung kanaw ani hi gena chuan alo ti hmuk u naw poin ang lo ve a ka chaw deuh tlat ho to ang emi chuan lo ti le in an ho san emi poi hian shani awang hian gena khan a then ni in a ringa anin kara engemaw a awm tlatin a hria gina la chuan Iana kha a thi ke mi maya angai a tha thei lo chuta secretary chuan anupui hlui chu Lindru I ani lo thu chu lo la hrilh zui anupui hlui chu tunge ni po ala hre thei me lo mai chu maka ti hle bawk ma se emi ero avoi khat hmuna tangkhan adu ngal bor bawk si gi yu hong exhibition a chuan milar tak tak te an ron fuan khawma an house a hlawm hle gina po tel ve in shani chuan alo tel pui ve le ringot boka a bana te chuan ala chilh zui ma se mi in an in lei chin an zo chuan ko naw nu ni hi ti in gina chuan a chhang mai zela ni lam na hun an hmang don trep ti in emi le Iana te an lo lut dun ve le hlol mai in me ti tu fe fe po an kat noka a hma bera chuan an thutlar dia ta Iana chuan emi hming chuan Charity Foundation Group alo din sak chu ni in a pian champualin ani mai ba ka painting an tlan tur po chu charity pual chu ani don ani emi painting po chu lo tel ve nge Mr. Gebula Khan painting alo zir ve thin alo ni painting hmasa ber chu shani chuan angin awangin gena chuan million ruklai in a tlan sak a dot le ami chu million som panga in Iana chuan emi tan chuan a chan sak ve thunga million som thumin gina chuan alo lan le anin lan ton ta zak zaka emi chuan nalpo ka ti vak lo tlan du su ati ta ka chuan gina chu million som sari in an tlan tir ta daya shani chuan ata tur emoti in alo in ti thei hle ma se emi zawk chuan pita dai mai si mi zong zong mak tia tling emi chuan alak sak du lo le ngal min pui to na wanga lom tu suina ni kha gina na lo ti po in poisa ka hlo to a baka kanin po vak chuang lova hetiang thil man to lu tu khi kalak sak thei lawang che ati tlat mai kanin po vak si lova ati kher wang chuan gina chu ati taw chuak deuh ta dai maya shani ero chu ama in alo zak ve ngat ngat thung ata tur alo ni chai si lova an champa in ava biak nu chuan gina po chu alo lut ve le maya chuta chuan emi ku chuak chu an lo pho lang ve ta Mr. Ge ku chuak ani lova a zirtir tu emo ku chuak ani ti ringot chu kalkhom te beng a thlep deuh tlat mai tunge a hming tal chhoi ula ani lo chuan kan tlan thei lawang an ti sup supa chuta emi chuan he painting hi atak nge ani Mr. Ge sil po a chhot tel vek hi keima siam nge ani bok alo ti ta mek maya do sei su ngaidam dil nga lang che shani chuan alo ti ve zot zot chuti lai chuan Mr. Ge sir lai ti si nga thiam thei em abula na thok mek Mr. Wanga chu an kauta a ani chuan painting chu an shapuina thlapa emi zia ni thu chu ran soi ta si shani chawngoi ta kurmai ama nge chuan a siam bel le tak sak boka wang chuan mi te chuan thiam an ti in an ngai sang hlom hle shani chu atong tam em awang chuan ngai dam dil tur te chuan an phut le ta zoka
company lama ti tur pawimawh awm awangin a kalpui pa chuan a hawsan hmasa si a mi te chuan an lo bawr ta luih luih mai gina chuan a banah chuan va kailokin a tlanpui ta nalh nala an lo zui ve ziah leh nghal room pakhatah chuan an biru dun ta a an lo hmu lo hlo mai an in din chilh hnai deuh hnu chuan an lai dun deuh a an awm sawn vat enga ti nge min huat em em a ka duh che sin gina chuan a lo ti ta thut mai oi awm lo bial nui nei reng kha shani khamu ka bial nu ni lo nau angin ke en ka ti to kha tupui chu ka nei thin mahse rampawna kawm bawng ngal dai kum thum chhung ngot in pui chu voi khat mai hmu lo maw o a chan chu ka phi in min nei lui tir wang ania chu pawh ni se i duh thlanna thowa nei a lawm i ni hmeichhe tan chuan kum thum chu a hlu sin inin then ve le midang i duh leh nghal a i nupui hlui tan pawh chuan a va fer awm lo ve enga mangai lovang kanin hmangaih miau lova tuna pawh a awmna chu ka zawng mek a zangna dumna te pawh pek ka duh ani chutia an in hnial buai lai chuan secretary chuan a nupui hlui number chu a rawn thawna a call zui nghal mahse emi chuan phone pahnih a lo nei hlo mai a a call tlang thei lo engpawh ni se i hun chu kalakah hian khawhral duh suh awmzia awm chuang lo tiin emi chu chhuat tuma pawn lamah kawngka an lo kal hnan daih mai chu niin tuma call tlang thei nei bawk si lo chulai hmunah zan hun han hman dun ngawt mai chu emi chuan a hre hle chutah current chu a rawn thim thutin kalsawn an tumna lamah chuan an la in bawr thlu palh zui